leh ta em? Ka hnunga thu te hi rawn bye bye rawh. Zaninah hian final grand finale kan nei dawn a, chuan tunah khian Neihpui zai mek a, zai ring lutuk a ring deuh a lo tawng a ngai a, min lo hrethiam rawh u aw. Ryan Enteh u peka hian u Denia hian maw min rawn hau hrep a nih chu ka tlan lo ni a nia buai em em in ka awm a min rawn hau hrep ta a nih chu engtin nge min rawn tih kha la ti sak rawn thleng nghal rawh i thleng rawn thleng tlai thei lutuk a ti a tlan lo ni awm lo a ka pumna rap ka kual a tha lo zui u Deni. Chuan khi kan thiannu a rawn zai a a rawn zai tha ngang mai ran ran a rawn tia hmangaih pawh a rawn thleng tawh hei cool dun ngang he mi te pahnih hi kha a rawn tawng bawrh bawrh lawk teh tawng bawrh bawrh tih lai chuan a tawk mai tira tira tha kim han ti lawk teh. Ka youtube channel ah ka tawng tawh aw tawng. Aw aw tawng bawrh bawrh ti lawk la vawikhat chauh vawikhat chauh tawng bawrh bawrh. Ti rawh ti lawk rawh tawng bawrh bawrh ti la. Tawng bawrh bawrh. A fel tak a tawng bawrh bawrh ta tiraw kha kha. Hei keimahni ho min buaipui tu ber a nia a chungah hian kan lawm tawp a u Dani min kawm ngeih ber tiraw. Zainah hian maw host a tum ve ringawt hepa hian. Ka tum ve ringawt pawh ni lo u Mapuia an host rawh min ti aha. U Zonuni U Zonuni hi kan host hmeltha em em kha nia. A nuam dawn neihpui khi ka hla duh lutuk a rawn sa a. Thlak nu i nih hi beisei nasa dawn a maw a va han a va han zai thiam ka nau neihpui hi chu maw lo hawi luk teh sel in la celeb tawl tu la hnai kha duh lo lak lai kha i che lo tho ang hrethiam em chuap tha nu i chuap tha nu i tiraw tha kim chuap tha ngang nuam hi tih Zanin chu i duh ber Miss RC hlai rawn sa thei tawh dawn a i lawm em? I lawm em? Maw? Ka sawi chu i lawm em lal neih pui min chhang ta che. Hau leh hrep. Ka rinawm lo inzui phei ang. Ka phei zel ang a Sylvia sawtah sawn an chei mek a kan ti buai ang tunah mi ti buai hi nuam ber a kei chu ka favourite colour Malsawmpui Malsawmpui. A inchei lai hi a inchei lai hi hmasawmpui ka ngaih tawh zia hi nimin ah kan inhmu lo a phone a be bawk si. Keimah maw teuh lo mai chu ka tlan lo nia nia plus ka ke tial a kua tha lo maw hmasawmpui ngai tui nge tinge nimin khan i haw daih. Ka mu mai mai hna ka thawk vawiin chu. Min haw san daih a ni min khan. Ai ka ka an la thui zo lo coat ka ha dawn. Ka thiam i ti eng maw chuan hei ka vlog ka thiam a ti a tlan a tlan che daih. Toilet relationship hi maw keimah tawp hi toilet lover. Ek nga min ti thin ka thian te chuan ei sual tikhan min ti reng reng sual awm a chuan umm chiah min lo subscribe ro tiraw. I vlog eng lo ah khan chu ni min kha ka lo haw mah vang khan ka lang lo a. Umm chu chu lo an pawi lutuk Sylvie ho kha an rawn vuit leh ta anih chu ha Sylvie kan hmu chak e an rawn tia mahse i lo haw hma bawk sia in hmu zel ang lungngai reng reng suh u in hmu vek ang ka tih kha. A lang lo ruam pawh in hmu vek ang. Back stage hi lang lo ruam a nia. Oh my god. Hei in zai hma ka chhuah tur a nih hi aw. Ran ran in sa dun dawn mi. Dream come true. Ka nau nei pui phur tawh ka ti. Beisei na i sak kha i chuap a van tha em em chuap tha nu. Ente engtin nge le keimah hi min tih dawn tak leh tawrh thakim ka hre lo uma puia kha biak ka ngai ti nge ni dawn kei chu ka ha tawh e kha te kha i lo keng thlap alo ka keng ngai lo reng reng. Hei U Grace hi pawh lo thleng nghal. Ka vlog pah a U Grace ti bei. Khawi ka in chi bei le kan in sat kak lai hi lawk a. Ropui hran pah ve hrim hrim. Ka ui tep. Kolasib atangin mi lo chho U Grace. I ha awm. Lalpa remruatna a dik leh thlap. Thanks. Girls hei hei kha chu hmeichhe ti ti dik tak i van che lo tih kha chu. Kan lawm hei hi a inthlahrung tuk amaw kha kha sirah lo ding leh kar tawh a. Ka hau a ni chu kha kha rawn tawng bawrh bawrh tawh kha. Awm ngei nai hriat loh na chuan. Eunice Eunice. Ai nang mai la ti kha mawi ka ti over ani ti hre. Ni chu sawi loi loi a. Rosampui in duh hi kal pawp pawp ang heina awm lo. Aw din sang hi la surprise leh ula. La surprise. Leke surprise. Ngai tawh lo kha chu kan sawi fel vek tawh tiraw. Tiru kha pawimawh. A tawk. Tony, how are you feeling? Keimah hi ka phur tawh anih chu. Phur den chuan eh kulawk khaw nge remna ni hi. Remna lian la chei. Hei he tlangpa pawh an in ready tawh a ni. Keimah hi vlogger ka nia. Chikima pawh in hrui mawlh mawlh a, a zai a, a practice a, her leh ri a rawn sa dawn guys, ka rawn dah vat dawn video lo in ring ru. Chuan tlem kan ti leh lawk ang a, bye. Neihpui leh Sylvia te nen. Awle, Zainah hian grand lo lang rul Neihpui grand finale vlog part 1 kan rawn zo tawh a, chuan part 2 hi Chui te chu kan lo dah chhuak leh vat ang ti ru. Lo dah chhuak leh vat ang. Bye bye u. Bye bye.